A hmasain thlirtute in zavaiin Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin a kan zirlai atana ka thlan chu inhmangaih tawn uar tih a ni a. A hmasain Pathian thu han chhiar hmasa nge Petera thawn khat Bungli changriatah chuan eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u, hmangaihna insual tam tak a khuh si thin a tih a ni a. Lalpan kan thu chhiar tak te mal min sawmsak rawh se. Awle hmangaihna kan tih hianin inhmangaih dan chi hrang hrang a awm a ni. Nu leh pa in inkara hmangaihna te umm nu leh pa leh fate nena inkara hmangaihna te Pathian hmangaihna te hmangaihna chi hrang hrang hi a awm a ni. Mahse tunah chuanin ih a zavaiin kan sawi khawm vek dawn a hmangaihna tih khanin ih Pathian hmangaihna atanga hetah a te ber hmangaihna thleng khanin sawi kan tum dawn a ni. Bible a kan chhiar a, kan hmuh ang chuan Johana thawnkhat Bungli chang 16 ah chuan Pathian chu hmangaihna a ni tiin a lo sawi tawh a. Kan Pathian min hmangaihna hi a thuk zia hi mihringin a kan tehkhin phak rual lo a ni. Engtinge kan tih ang? A hmangaihna a fapa a hmangaih em em a, chuti chung chuan keini misualte min tlan turin Cross ah a rawn tir a, a nunna zawng zawng thi hialin a nunna a rawn hlan ni. Pathian pawh a rilru a na a, amaherawh chu tisual a inti lo a, a chhan chu a fapa a hmangaih tluk zetin keimahni mihringte min hmangaih vang a ni. Chuvang chuan Pathian chu hmangaihna a ni tih kha a chiang hle a ni. Tin, hmangaihna hi kan Pathian thu ina a Bible-a atanga kan hmuhah pawh, Thlarau rah ah khanin a hmasa berah a rawn hmang a ni. Aw, thlarau rah chu hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna te a rawn ti a, a hmasa berah khan hmangaihna kha a rawn dah a ni. Chuvang chuan kan Pathian hianin hmangaihna hi a ngai pawimawh em em mai a, tin, amah vekin thu chauhin i inhmangaih suh ang u khai, lei chauhin i inhmangaih hek suh ang u a ti bawk a. Chuvang chuanin tun hi kan inhmangaihna hun a ni a, kan inkar nu leh pa inkar, Nu leh pa leh fate inkar maw khatiang inkar neuh neuh ah khanin buaina kha kan lo nei thei ni. Mahse Pathian chuanin a lam hawitute ti tak zet a diltute lakah chuanin a hmangaihna hi a thup thei lo, a thup thei thlawt lo a ni. Chuvang chuanin Pathian hianin a lam hawi duh ngawih ngawih thinlung hlan te khatiang an awm a nih phawt chuanin a hawisan ngai lo a ni tih kha. A thu atangin kan kan hre thei bawk a ni. Awle tah hian thawnthu tawi te han sawi ka duh a. Umm vawikhat chu nula leh tlangval inhmangaih tak mai hi an inphur chhuak a, bike in an inphur chhuak a ni. Kum tam an lo inzui tawh a, ni pawh an inhmangaih em em mai a ni. Tichuanin khatia bike a an tlan lai khanin mipa khanin zawhna chi hrang hrang kha a zawt a. Chuan a tawpah phei chuanin eng nge an titi chho bawrh bawrh a ni. Mahse a tawpah khanin min hmangaih tiraw kha a tia. Chuan hmeichhia khan aw hmangaih eng a ti nge kha a tia. Min hmangaih tak tak tiraw kha a tia. Chuan ka hmangaih lutuk che kha a tia. A ni leh vawikhat chauh ka hmangaih che ti leh rawh kha a tia. Chuanin ka hmangaih che kha a tia. Chuanin a ni leh Nghet deuhin min kuah rawh aw kha ti leh a ni. Chuanin engvangin nge kha tia a, min kuah tawp mai rawh nghet deuh khanin chuan ih ka ka lawm ang kha a tia, aw le a tia a kuah ta a ni nghet deuh chuanin tichuan an han tlan zel a, a hnuah khan kha helmet hi khum rawh a ti leh a, chuan hmeichhia khan a ngaihna kha a hre lo khawp mai a, amaherawhchu umm mipa ina a tih tlat kha chuan aw le aw le kha tia a khum ta, chuan khatia an han tlan zel kha ih nghet deuhin. Theih pa tawp a nghetin min kuah tlat ang che aw tih khanin a hrilh leh a ni. Chuan a tawp nan vawi khat chiah ka hmangaih che ti leh rawh kha a tia. Chuan ka hmangaih che tih khan a thlah ta a ni. Chuanin a tuk zing chanchinbu a lo lang ta chu chetsualna thlengah khan chetsualna kha a thleng a, khatah khanin an pahnih khanin an lo tel an lo tel ngei a, amah erawh chu hmeichhia kha a dam chhuak ta a, mipa kha chu. A dam chhuak zo ta lo a ni. Hetah hianin kan hriat eng nge ni kan hriat kan hmuh theih chu Pathian hianin engkim hi min lo buatsaih lawk sa vek a, keimahni hian kan lo hre lo a, a hmangaihna nasat zia, engkim mai hi tuar a lo huam zia kha he mi thawnthu atang hian a hriat theih a ni. Tin, pakhat dang leh chu thihna in. Thihna hi a na a ni, mihringah chuanin a na ber kan ti thei awm e. Amaherawhchu, thihna ina malsawmna a thlen pakhat chu mihring leh mihring inkarah hmangaihna Pathianin a siam a, khami pawh thena an awm khan a na kan ti em em mai ni. Mahse, khami atang chiah khanin kha thihna han tawh chiah khanin Pathian chuan Engtia nasa in nge min lo hmangaih dawn? Maw mihring leh mihring inkara hmangaihna pawh khatianga nasa nih chuan Pathianin min hmangaihna chu a va nasa dawn em tih kha a hriat theih a ni. Aw, kan Bible kal tlang hianin chuvang chuan thihna te hi malsawmna a lo ni thei a ni. Engkim hi Lalpan kan tana tha tur ang zelin a lo ruat a, min hmangaih em avang hian a tan kan tan engkim kha ih A phal vek a, chuvang chuanin a inhawng em em a, ih Pathian hi kan engkim kan emkim a nih zia, hmangaihtu Pathian, hmangaih Pathian ti a an lo sawi thin reng kha a lo ni a ni. Chuvang chuanin ih hetah Johana bung 15 chang 12 khanin Ih, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni pawh in hmangaih rawh u, a ti a. Kan tih tur pawimawh ber chu in hmangaih a ni. Tun kan hun hi kan chheh velah eng nge thil thleng kan hre vek. Pathianin in hmangaih rawh u tih chuan kan in hmangaih mai tur ni rawh u. Chu chu kan thil tih theih hmasak ber a ni. Chuvang chuanin eng pawh ni se he kan thusawi tih tawp nan engkimah tawngtai leh dirin mang ang lovin, Amah kan hnaih ang a, tin he thu ka tlip leh duhna pakhat chu ahh Philippi kha kan chhiar leh lawk ang a. Philippi bungli changa ah hian Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang lawm rawh u, in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se a ti a, chuvang chuanin lawm chung zelin kan chhe vel a mite hmangaih chungin Lalpa hi kan hmangaih tlat dawn nia tih kha kan sawi theih chhun a ni e, Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se.